thiru te chi bai ve kule hei manzana andula le tlangwal kutin thak video viral chungchang kha video kan siam to lawang hei hi tom na tura to kanan ti zet na a amaro chu hei siam angaya amei chelam chhungte aron ṭawng chhuak ve a thil soyan ron neya tin kan video masate kan thulak na lam kan thulak kan react na te po san delete le ta ka wangin kha thil po kha kanan da bo le tari ania ti chuan tu tuma hian a mei chelamina thil thlen dan an ron soi hi soi chuakila tin voice record le ma zong a oma chungte po chu kan ngai thlanga tin an mani lam hian hanin koma han ti chiam kha an du lem lo wangin an ngai mo zong te min shilin soi chong turamin shil angin karon soi chuak don ani a thei angin engpo ri sela kha thil thleng chungchanga khan post om reng reng le update thar om reng reng a khan a mei chelamina FIR an thelu thu khoyama taran ne lawa kha case a khan suamo towa case an zialu ba case omlo ang mai a hriatania ke point chu kalo mu dan ania a chan chu a mei chelamina case an zialu khoyama tarlan le soirik ani lawa wangin tin kha khan chu chuan mi pui ngai dan kong tam takin a roi peng na sata maya FIR an thelu lo chuan he thil hi kan ngai serious ang hu hian a mei chilam te hen an ngai serious lo ri hi ani ngai dam mai ang tipol te po ani ngai dam le mai nga tipol te po an ron oma amaro chu tiang hian an chhungte o ka nge hian toite in han ngai thlatai la kapi thil thlen dan tan tin khamin hil hian ma deuin nangma ini na atuna thil thlen dana nge nangma mi palam nge mei selami ni ti kha chiang dein min hil the the nge ma chian thei lo deuh pon a soi fia thena turang telin a mei chelam chhungte kha kan nia mo khami FIR an thelu lo chungchang ang vel kha kan FIR thelut lo ang khan FIR thelu thu khoyama ri ta si lawa ni pui te chuan FIR thelut lo ang vekin kan ngai ta si a te kha ya sak lok ta chen i khan min ron phone mo zinga khan sana po khan police ho nen khan chuan an lo in be to renga ma se anu khanin a phone che na ron ho mei an tu a kan ron ho do ne an tia an ron ho mei kha ring ve kha police station a po chuan lo la kal chuang lo ni chu khan zinga khan police ho khan ron kal ta chuan khami Sunday zan kha ni ta Sunday zan kha exam zero chuan khami kha i zinga khan nu khan min ron phone a hei thil poi mei kan chunga thlenga a ron tia chuan eng thil nge ni ta ka tia a ron soi ta ni ani chuan rang theiang berin i an omna location kha an omna area kha kulikon lampang an ti wang khanin kulikon police station a anu nen chuan kan vakal ta ni mo chuan FIR chu kan thelu anu chuan thelu ngal ta ni chu kha dareng zat vel nge shethe dar sombor vel anyang chuan khami kuthak case khan FIR chu thelu ta in room bo case nge article FIR khami kuthak chungchang a khan khami kuthak chungchang khan FIR chu anu chuan thelu ta ni chumo kan vakal du na chuan kha zoram mi puya hianin FIR po an thelut lo ti vel kha thu thang vel kha kan han sheve le bok nen kan thelut chiang ani ti kha sheve se kan ti ni ani ta chu chuan in ngai dam le me yang ati thom te kha kan han she le in ngai dam na thu hi pakhat ma cha chwa la om lo bok shim shim mo thukal lai me kala ni bok nen hian ani ta chu lia social media kan hu ho khan kha suamo to a case lia zia lu che ka ta ra ni hlom vek maya mei chelam in case zia lu kha khoyama khana ron lan tak silo wangena mei chelam hian case an zia lut lo ani hi ti thei tur khana om ta ani le zona dang de kan zot long che a mei chelu kha dam doin a lut ti kha diken dike ani e mangi in ka lo puyamo tuna inge chanchin
tuna chuan a tha e a fanu hmelan huta kha chu arun har pha ve anu hi a hrisel na lam hi a thavak lo anxiety te depression nei na sa te anya I hetiang khan an tal boy a fanu te omna tin shelo a thinge dam te po shelo kara kha a boy ta thu ta ni chuan ta chip laman omna lam an ti kan va pan thei kha anuam lo tran kha ZMC a khan kan in da lut roi me kha nya mo ole khati zong kha voice record chungai thla tamai la a chan chu thil soiwak thiam chi an ni lawatin interview kha tenga han ti wak kha nuaman ti chi lo bokatin case kal lai ni a thil lo soi chua chiam kha nuaman ti zan lo boka tin kha kan video masari ekna te po kan soinwala he case a hian FIR thelu ran om lo aniang ati thei tur khan FIR zialu chu suamoto che kha soilan thin ania wangin khatiang khan thu chiang zo kan an she thei ta ni a thotan chawmalama anuin FIR chu aziak lut nge ya kutin thak khesin alo ziak lut nge ni ti kha kan zawai hriat tlan turin Mizoram ipuiten kan hriat tlana tan a tha ome lechon post masala bo po kan chhiar chuatak an thom nolak dan chungchang ngai dan ti dang lam dor thei khata khan ina avo ho in thom no an la ati kha animaya tan bo tum shim shim a chuak le ta kha a ang thei ta reu maya amaro chu kha thil a thlen nu khan in lama an hole a ti chuan kha thil kha ron viral ta sia kha thil viral khan huwa ti chuan delete tir turin an vakal pheya ti chuan video lo dar na sa to sia mitam takin an mu to sia tin mi pui thin rim na te an huna sa to sia chumi mang ang chu an kalbo tamai nin a hria ta ti chuan an kal dan chanchin chu kong mu mal shelo an nia video masalama kan soi tong khan mun sang sang an kal kwala kong ommoma an kal kwal deu nok nok maya kong an bo kwal deu char char ani deu bar mai chu hetian han kal bo tak mai na chan nia lang tamai chu video viral na sa ema aza thlak sia tina hmeichhe tan po aza thlaka ami patan po aza thlak nia ngain chhungte nan mu dan tur po an ngai to terin sheuman ti ve nge inarin oma chuwanga hetianga kalbo mai rotta hi an nerin oma tin helai an vakal na hmuna tang hian a hmeichhe hi anina let le to lowa thil thlen dan ron viral ta ang chi kha khami atanga han ngai to chuan thataka inrema in ngai dam tur om ang mai mel po an pu ni chuti chu mi pui tam zok ngai dan po re khai oi pui tlak lawani etin mi tam tak ngai dan ania amaro chu a hmeichhe chhungte lam chuan he thila hian in ngai dam thu emo engma kan soilowa tuna hian case kan file to a case chu danangin akal chhome ka investigation te poti chhome ka ni ti kha an soi thei ania emponi sela kan hriat tlana ta na tha chu he thila hian ma kan hriat le ngai dan phir ngai dan tidang lam dor thei thil kha anina taka chuan mipa in hmeichhia kuta thlaka rong takin kuta thlaka nas takin kuta thlaka kan thin rim tlanga tin mu a hreoma kan ril runa tlang em ema mu a hreom la tak boka tin chhungte tan phei chuan khatiang thil mu kha a hreom lu tuk don ani amaro chu a hnuwa chanchin eng emon omze an omzela an ron in pe a an ron hole leta a chumi thuwa chuan chanchin fu zan lo kan ti don nge ni adik kim lo kan ti don nge ni kim chang lo kan ti jok don nge ni sutiang information oma wang chon mi puiril ru danglam de ta dor maya a mei chelam dem na ana sa maya tin khapos kha delete le area tin ke ni pon kan rek na video te kan anti bo vele ania ti hian a mei chelamina anron soi angin le min ngen angin thu chiang jok side b lam ti bai teng o chu tuna hian kan ron tar langani he kutin thlak na hi an chhungte hi an ril ru a hmeichhe chhungte in ril ru na tak zeta arang thei ang berin an thei hun masabera FIR te thelutin he an fanu torna chungchang a hian thei topin an bo zui ni ti kha hriat pui ta ila ale ti khana chiang thokat viewing ka hria engpo ri sela he thila tanga lang chiang pakhat chu video masalama te po kan soi to kha tulaya
mi pa mai che kut thlak mai ching tun lai mai po ni lawa po hun local ta te po kan sang loi zo ka te po an lo om to thina hetiang a CCTV na a cover fu lo hian voi tam kholaya te le mun sang sang ate in chung khura te hial te po a lo thleng to thina hmeichhe te mizo hmeichhe te ngai zong zon konga te tin pasal zon konga te an film khur thiam deuh deuh angai khopin ka ria epori se tunrum video tan chuan khati zong khani phot se a tul ani chuan kan ron update le zel don ania